Chenna in kangah in neitupa kang hlum a rap thla khawp mai. Nizan ni 15 thla 2024 dar riat vel khan Tuirelah chenna in a kang a, in neitupa Upa Tilalngomana kum 26 chu kang hlum. In hi a bang dap a chung rangva a ni a, Tilalngomana kan Tilalngomuana ni zawk a nih khi leh a nupui an cheng a, an nu hi a len bo hlan niin Lalngomuana hian in nghakin A mu niin an sawi. A kan chhan hi hriat ni lo mah se sarepna atanga chhuak a nih rin a ni a. Ti Lalngomuna ruang hi vawiinah post mortem a ni ang, chumi hnuah vui ni ang. Engatinge kan hlum tawh hnuah post mortem leh kher hi nge maw tulna le? Aw, post mortem a nih chuan a thih chhan a kha chiang takin an hre dawn alawm. Aw, a kang hlum a chiang viau tawh a ni lawm ni? Ni lo ve, Thil thleng thei hi ngaihtuah tur. A nupui khan a pasal kha tung te pawn a lo hruai palh thei. Eh, chutiang chu thleng lovang. Chutiang a ni ringawt lo. Chutiang chu thleng lovang tih ni lovin thil awm thei, thil ni thei zawng zawng kha dan hnuai chin fel a nih dawn chuan khang zawng zawng kha chin fel a ngai. A pasal kha kang hlum nge ni a, a taksa tung hnu hma te, mut hilhna hnu hma te leh khatiang kha lo hmu thei. Kha in kang karah khan tuemawn ramchangah an lo la pawh a ni thei. A nupui kher lo pawh chung zawng zawng finfiah nan chuan a kang hlum ngei ni tih kha test a ngai lawm, finfiah a ngai lawm. A va mak dawn ve mawle. An thih dan chiang viau tawh maw kan tih hnu pawhin ngatinge an post mortem leh kher zel tih zawhna ka lo nei thin a. Mahse chung chu chhan te pawh lo ni mai thei. Engpawh ni se video hi tawi te an rawn dah a en chhin phawt teh ang aw. Hei zain ah Puaimi te hei zan a ni a, tuirial khawtlang chuan tuirial khawtlang chuan chhiat an tawk mek a hei tunah hian in a kang a kan hriat meuh chuan lo nasa tawh hle a hei thei tawp chhuahin an han tlan khawm a amaherawh chu eng nge tunah hianin a innei tupa hi inah a mut lai ni a entir chin engmah kan inla hre thei lo a a mut lai a tlan chhuak hman em tih pawh engmah kan la hre lo a hmel kan engmah kan la hmu lo a tunah hianin hei thei tawp chuan in eng a an phu a a mahse a kang nasa tawh khawp mai a in hi hei te hi kan dinhmun a ni hei tuirial khua a ni e ah ah hian mi tlawmngai mi engemaw zat an tlan khawm a thelh turin a thei tawp chuan hei tui connection a han thawh hmuh a. Tunah hianin ruang ruang hi a awm ang em chuan in hre lo a tunah hian ah zanin hi uaima hall ah program hman tum kan nia uaime te a nihna angin amaherawh chu tumang pawn a awm theih dawn lo a ni ah hian engin nge an hmabak hi kan la hre lo a a chhungah sawnin. Mi tam zawkina an en liam puat ni tur amaherawh chu keini ina kan en liam puat ni ve lo kan lo chhinchhiah chat mai a awm a chu chu helai clip te hi lo en lawk la. Vanram kalkawng kha tiang hi vanram kalkawng a nia maw? Awle kha mithlip ah khan enge thil awm vak in ti mai thei a amaherawh chu Puni te kha thingpui pek an tum a a lo hnar a tiang hi vanram kalkawng zawk alawm te an rawn ti a nia Puni te hi Seven Day Adventist a nia Seven Day ho chuan thingpui an in lo tih hi in lo hre lak tawh thin in ka ring a kan in loh chhan te engvang nge chuti kha tih tih kha sawi vak ka tum lo a tun tumah hianin Kohhran thu rawn leh kha tih ang kha. Rawn sawi vak ka tum lo ka sawi tum zawk ah erawh chuanin nia kan kohhranah hianin thingpui hi thingpui tak hi kan in lem lo va chutah chuanin lo in mai tawk te pawh an awm ve tho a amaherawh chu puni te hi camera an lak vang em a ni an hnar a a ka in ngai lo chu chutiang khatiang an ti vel a khi lo la mai ta si lang chuanin eng atan mah mi dang in a ngaih loh kha keini ah chuanin a kohhran ah member te chuan e thingpui in ve mai tlat mai a tih ngaih dan kha lo awm ang. Thingpui in leh in loh kha vanram kalna leh kal lohna angin kan ngai chuang lo, in loh chhan kan nei ve a ni. Entir nan mei zuk te pawh a ni tho ang chu, Puni te khian mei lo zu ta put put ta se eheu kan ti dawn ta. Tiang deuh khanin Kohhran hian kalphung kan nei ve a, taksa in enkawl danah te inzirtirna te a awm ta. Chutah chuan thingpui chungchangah pawh an hnar an ti vel a kha. Mi tam tak chuanin engah mah i ngai lo mai thei amaherawh chu a Kohhran pui kha chuanin khalai te erawh kha mi ta lo la riau mai a. Chuvang chuan tun ṭum hian kan react ve hrim hrim a ni. Mi tam takin eng atan mai ngaihdam loh tur mah suh keini ina a ruk te a kan lo hriat khiau si. A khalai te kha kan tak lang ve mai mai nih chu. Vanram kalkawng kha. Tiang hi vanram kalkawng a nia maw? Chhung kan ti lang a Miss Melody te Refreshment kan ei dawn a ni chhungah current current thim mi te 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 ah miss melody te. Dawn tawh a ni Sardia pawh ngaihawm khawp mai hei eng nge kan tih dawn tih chuan sawi dawn lo hei rin sual a. Nupa kum sawmsarih atanga kum sawmriat inkar bawr vel in luah khawsa ve naw naw an awm a. An in luah man leh an eitur thil zuara an thawh chhuah la ngai. Pakhat zawk zawk an dam loh phei chuan a buaithlak viau mai. Fapa pakhat chu nei ve a, mahse zu ah a buai a, a lak tlak lem loh mai pawh ni lovin a nu leh pa pawisa tlem te pawh zu in nan a hman sak duh zawk hial ang. Chutiang chu ni avangin sawi thui lo ila. Chuvang a nia tute nge ni tih sawi lan kher kan duh loh. An tan chuan sang ni khat lek pawh a hlu a. Chiang zah hlawh chhuak tur pawhin mi inah thil zuarin in engzat ah nge luh ngai ang? Tun tumah hian an tan veh bur ka rawn khawn a, an tan veh bur ka khawn tih pawh hian hre lo vanga zun thla chhung hian an tan kan phal ang ang bawm khawm leh ta ila, kan pek hunah pawh ruk tein kan pek a ngai dawn. Engvang maw kan tih chuan an fapa khan a hriat ve rem chiah lo. Kum khat chhung an inluah man ngaihtuah ngai lova an lo khawsa ve thei nih pawhin an tan chuan a hahdam thlak tur zia ngaihtuah la. An inluah man chu engzat nge ka sawi thei chuang lo. A chhan chu Mizo chu kan tlem a, awlsam te nen chhui chhuah mai theih thin a. Mahse kan pawisa tling khawm ang ang chu kan pe dawn. Kan pe nih pawhin rawn tar lan dan kan ngaihtuah anga anmahni hriat theih chuang si lovin aw. An kum a tam tawh a, sawi tuangin chiang za thawk chhuak tur pawhin thil zuar kual ringawt chuan a hau tak zia ngaihtuah pui la. Tharung an hmang thei tawh lem lo va. Chuvang chuan an dam chhung hun rei lo te lo la awmah hian engtiangin nge hahdam zawkin kan chhawk zangkhai thei ang tih kha ngaihtuah tlang ila, kan phal tawk tawk cheng khat atanga tam ber thlengin zun thla chhung hian i han thawh khawm leh ang hmiang. Tin, mi tana donation ka rawn khan hian tute nge nih tih hi thup thei ang berin ka rawn ti thin a, chutah chuan Khawlbawm channel ring zo tak tak leh mite tanpui duhna thinlung nei tak tak chauhin an rawn thawh thin tih ka hria, chung mite chu kan rawn beisei leh a ni e.